le tuna hianin browser kai hnoya Google nuaya application emo engemaw account in lo hon to na a password in lo siam in thengil ang chi ho antirnan Facebook account ti te Gmail account ti te le in mining app sa password in lo thengil to ho zong zong zuk en le tan kha karon soidona uluk dawin min lo en sakanga chuan video hi min lo like sakanga min lo share sakanga a en apiang in min lo subscribe sakvele sham don ni a ti hian phone a Chrome kan han lu tanga Chrome lu hianin a chung lama ding lama khian 3 dot oma ta hian kan lu tanga e ta hnoi lama setting a oma setting a hian lu le turan le ti khan setting a hian Google Password Manager ti omani e ta hian in lu tanga hei hi account in lo la siam lo ani chuanin password aron dil chunga password thatakin lo setanga tikhan in application kha ta hian lo lang thlave kanga in lo khoi hon to zong zong kha heta password antinan hi Binance te bitrue.com ti te chi sang in lo join to ho kha password to om veka ta hianin bnbpic.io ti te tuan ti hian in lu tanga ke chon password ka set sa a ti hian lal pian tluangi password hian alo lang ta ni ei chu engemaw atana ka da sak ania account ka hon sak kha for example a karon mang chawani ani hian lo sha thiam sela ei hi keima password ne te hian mitlem hi in metanga password hi lo lang vek mai don ani kha te kha a en dan chunia atira tanghan uluk dewin lo enanga in du ta hian in join to zong zong ka password in thenghi lakha alo lang vek ton ani chuan ei Facebook te po oma chi sang kha faucetpay.io ti te account in lo hon to kha ta hian awa in a ron lang vek don ani chu ta hianin freeltc.com ti a hian kan enanga hai password khati hian lo lang vek ta hian hian hei en thei ta ni khan password in lo thengil to zong zong a kha a mu le thei vek ani chu kati zong khani sela video lo en zong zong te khanin min lo like sakanga min lo share sakanga la subscribe lo kan omani chon min lo subscribe sak zel don ne in khongai na karon di la chu